bung tu wangin kan na a ti tu ber po shelawa ka hun ka man lain ani chu ti pal thil thu in kan na alo lam hala kalima kan nei du na akia nga ko lai chuan ka lo shat ngai lo limna in min to ama ma se ma ni ni na dek tak hi thu preng the ani lo ti ka lo the ngilani engtia ma son tu nge ka shilo ka chan le nge yang dang tur ka ni ma se ma ni nge po ka in mangai the lo lai hian eng tin nge min mangai tu ra ka ti the ang ne ma se kom dan kha do ta ni tel lo ka mangai tak se ta sin ma se ni po in min ka san ve le nge in ka ring ma se min ka san mai do ni mo ka ti lain eng wanga ka in soi fian na phut kher nge ni ka sha thiam lo ka oi the lo ni kan nu kha adi ka ni mangai tu dik ta ki ton hun chuan I mel le ni na wang ni lawin nang ma ini wang chawin ap mangai ang che adi ka ni ani mangai tu dik tak chu ni ka mel le ka ni na wang ni lawin atana ka thil ti sak thei tam lam ngai to hek lawin keima hi keima ka ni ang angin min mangai mai ani